Israel-a pa in pu ram nghing lova kawmna tunah in lo ngaihthlak chhunzawm lang ule. Tum khat chu ka hlo thlo kha tlang dungah hian kalkawng hi a awm a, savawm hi rawn kal alawm mawle ka hlo thlawh lai khan a savawm rawn kal kha ka lo hmuh dan kha chuan ui tuai tia a ui chal tia vel lek ang khan ka hmu a, a pial nalh si a. Ka chem kawm khan kan lo tin a, min hmu der si la rawn kal bak bak mai chhoh zawng deuh hian tlang dungah hian tih ngaihna awm herh lo le. Kan lo bar khaih teh reng ka tia. Kawng sirah hian khiang kung hi ding a, khiang kungah khan ka lo phenah ka lo ding ta lo chem kawm hum chuan. Kalkawngah an rawn chho bak bak mai a. Ka zawn a rawn thleng tep tih hlam khat vel lek khan a la rawn thleng lo tih khan le ka bih rukna atang khan kalkawngah ka tum phei a, ho ka va ti a ni a phuah zawng lo mai a ding a a tuang han rawn ti puk ta luai mai. A rawn chhoh lai ka hmuh kha chuan a pial phen se ui chal tial lek ka hmuh kha lo lian riau mai a, ka han in din chilh ta ka inchhir khawp na chu mi tum chuan chem kawm khan va kuk ngawt dawn ila a ni tan chuan an la tham dawn ber si lo, ka tlan chhe ngam tawh si lo. Kalkawngah khan ka zuan theihna khan a lam hawi khan chem kawm vum chung chuan ka ding ta reng mai. Mi rawn bawh chuan ka theih ang angin ka lo kuk ve ang chu tihna rilru pu khan ka insang phek reng ringawt mai a. Mahse mi en reng a ti khan a inti puk luih mai a maw? Mi en reng a minute thum vel chu kan indinchil kan indinchilh rei lutuk. Tikhan a inti puk khat a ti hniam suai suai a hmul kha buh karah khan a lehlam liamah khanin a peng ta hlauh a ka thaw huai alawm. A bei lo che chu i van nei ti mai ni maw? Van nei ti teh reng e, min rawn bawh chuan ka theih ang ka lo khawng ve mai a niang che tih rilru kha. A ral atanga hian khan ui patuai tih lek ni se hmunah chuanin teh chhe vak lo. E teh chhe nang. Ka bula rawn thlen a, an lo bar khaih teh ngawt kha chu sumli aina te lo hrim hrim ang. Chutiang rual chu lo nia maw? Ramsa hi an kal hian lo fel hle a ni tih kha chiang ta lutuk a, rawn dum chho pial than mai si a, uichal tih lek a ka ngaih kha. Ka bar khaih anga Khami a han phu zawk buai eng emaw awm chuanin Semkawm khan a lu ah hlap rilru hisap khan a nia ka lo bar a khaihna chhan a pawh kha. Khai a lo te awi zawng lo mai a, chumi tum chuan lam a chhir ka han inchhir hman zia mai chu ka inchilh chhung khan. A nih leh thalai kha chu duh tawk dawn ta ila. A chak ai mai chher chhit tih vel bawrah te hian emaw ih tawnhriat danglam ve deuh ang chi te hi i nei mial em hei tlem lai khanin i aw chiah vel kha ramhuai khan an rawn ko che tih vel te kha a sawi a, a chak ai mai chher chhit ang chi te emaw ah a zual ko han tlan ang chi te emaw hianin tawnhriat eng eng emaw te hi Neih te hi lo la nei mial lo maw? Ah. I chhit ve thin hrim hrim em chak ai mai chhiar te hi? Ah, ka chhit fo va chak ai hi chu. Mahse khatiang ang engmah thawm ri va han hriat sei tur tawn ka nei lem lo chak ai chhit na te hi chuan. A rul tih ang zawng velah te hianin Rul ngan tih ang chi te hi i tawng ve tawh em? Tawng. Saphai tih ang chi te. Saphai hi ka la tawng lo va. Rul ngan hi vawi hnih chu ka tawng tawh a. A mak khawp mai rul ngan hi a an lo fing hle mai a. Tum khat chu awt ka chiah a, te ka awt chiah awt kan han en kan kun ngar ngar. Awt ka han phawrh ka han ding chhuak hi. Ka chung lawkah hian lung ko bang hi a nia. Lung ko bang atang hian ti hian mi lo thlir reng mai rul ngan hian maw a kan en reng reng hian i va han fing chiang i awm dan hraw hraw chi aw Setana dik tak chin lo nih chu rul hi ka ti maw he he a engtin nge ka tih ang che aw ka ti a. Khan ka awt pawh kha vau kamah khan ka hung a, ka awt in bawm te kha kan han innghat fel a, ka chempui ah kha ka phawrh a, engtin nge ka tih ang aw, i mi tih dan hraw hraw hi min beih tum i ang riau mai ka ti a, vau kamah tuina a rawn len thlak chhum bung kha heng tawng chen vel hi ka la a. Kan han vawm a, a awr hnuai lawk lung chungah hian ka han vawm keh sawk mai a mau chhum bung hi. A khawi lamah nge nia tleng bo pawh ka hre ta lem lo va, chu chu aw bei lo va, chu chu ka tawn dan a ni mai a. Tin chu lo leh chu nikum hmasa khan kan lo vahna ah Chulhrulah hian a lo awm leh a, chu pawh chu a inring tak mai. A lu hi ti hian a kan a, a taksa hi ti hian a inkual a. Ka thianpa hu hnahthial a mi Pu Rina khuan, E khai rul ngan a nih hi a ti a. Khawi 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 kan sat teh ang. A awm dan hraw hraw kha ka ti a, E i sat hman lo ang rul ngan chu. Sah hman chi rual in lo an rang em ai kan vuang e tia mau tlawn hi va la hlam vel a sei tur hi a vuak hlum tum kha mau tuai kung kha a rul hma lawk a mi kha an va hlap tel a a vaw fuh lo a chu pawh chu kha rul ngan hetia taksa inkual rui si a lu chauh tia rawn ti kang kha. An ran zia chu tia pawh zip thawt ang mai hian a tleng nghal thei ni chu inkual vek si kha. A rul ngan tuan ran zia kha khat atang khan a takin ka hmu ve a ni. Tihhlum chu i la nei lem lo tihna a ni maw? La nei lo rul ngan lam hi chu. A rul dang hrim hrim hi chu Ka that teuh tawh mai rul hi ka haw hrim hrim a kei chu a min chuk chi a ni maw ni lo maw rul a nih tawh phawt hi chuan thah zel ka duh a tum khat chu ka thianpa Vanzi ka pasal tha ka tih nen khan kan ram vahna ah hnah phel hi a lo vum thur mai a bawng tia vel tur hian eng nge hmun tah chuan awm ang aw ka tia thal lai hi nia nge hmun awm ang ka tia kan en thin a bul vel kha a fai hun bawk sia hnah thel han khawmna kha maw. Tihian chem hian kan han hawlh kha hnah thel kha a rawn che ta dut a ni. Chem hetia kan zuk hawlh chhin hlek ah khan umm eng emaw chi awm a ni ngei mai khaw nge an sat hlum der teh ang che ka ti. Ate hnah thel vum ther thur kha ka chempui khan zak kau meuh hian theih pa tawp em em zu sap chu. Rul uk kherh khurh chhem thei tia vel tur hi hmun thumah hian ka sat bung thawt mai a inkual kha maw? E khai hnah thel ramhnuaia vum ther thur hi dai bawrh bawrh chi a lo nih loh hi. Rul inah a lo a bu lo fawm a chhungah a lo tawng thin a ni tih hi hriat tur a nih hi ka ti a maw? Rul uk hi nia. A rul hming a pawh chu i hre lem lo tih na. Hre chuang nang a rul hming a pawh rul uk hi nia. A lu hi a lawk lup mai a, min chukna chi ni tih kha lu atang khan a hriat lutuk a maw? Lu lawk ber bur. A rul taka chu rul sei tak pawh a ni chuang si lo. Mahse a lian tha viau chhem thei tia lai tur hi chu ni sia. Rul pui an tih ang chi te kha a ni thei ngem? Tlubing an tih a mi khatiang ang chi te kha a awm a. Ni lo, tlubing an tih rul hi ka hria a. Rul muk an tih hei rul tawi te lu lawk zet mai. A chuk nan sawi pawh hi ka hre tho va maw? Chu ka rul hmuh chu ka la hre ngai lo a. Tin, eng rul nge ni chumi ka sah hlum ang bawk chu ka len denna ah ka man tawh alawm. Len ka deng a tui changah khuan a tal ngual ngual mai a tih zia mang e. Ngharul ka man a ni ngei mai ka tia ka hnuk chhuak kha le a lian lai kha chu ban puam tih vel hi a ni a len ka len kha len thar ka vawi thum hman na maw chauh kha la ni si len khawnah khan tikhan a tang si tal ngual ngual mai a lu lawk bur mai si kut a zuk khawih a han. Phelh a han chhuah tir ngam chi rual kha ni si lo, min chuk mai dawn si. Ṭiau ah khan ka hnuk chhuak sauh sauh a ka len kha lungtum lungthu tia dawn dawn kha ka chawi a, ka deng nghek nghek mai a, ka len thar ka deng chhe vek alawm sawt mai mai a ka len thar kha ka rul denna ah khan. Vau ah pawh chuan i hnuk chhuak chuang lo a. Hnuk hnuk chhuak e lem chu chu vau kamah ṭiauah chuan ka hnuk chhuak a maw? A lak mai theih si loh. Aw, lak mai theih si loh. Rul kha main a chhuak thei tawh bawk si lo a, a khawnah khan a awk buai tawh si a maw? Aw, ka len thar ka deng che vek alawm chumi tum chuan hetiang ang kha a lo hlauhawm khawp mai. Chu pawh chuan zuk Ngharul a nih ka rin khan a chhuah hlauhin Judaiin zu khawih mai chu ni la ka zuk inchuk tir dawn kha ni ringawt mai a maw? Zan len ten te pawh hi fimkhur a lo ngai em ai. Rul hi tuiah hian an awm ve thei tlat mai a. Ka saza awh ah hian a la lian ber a, mi kah pasal tho kah te pawh hi ka lo hmu ve tawh thin a, khatiang reng reng a saza lian kha ka la hmu ngai lo ka ti hial a maw? A pa maw chu chu? Aw. A a paw hro mai a, hnim kar atanga kan hmuh khan ka hel kual a chhak lamah ka tan thatna tur lam ngaihtuah khan kan zuk hmu chiang kha saza lek kha lo a ni a lian khawp mai a. Ka zuk pawt a, ka thanghruiah khan ka pawt a rawhungah hian pian thanghrui kha ka kal kual pui a, ka pawt chip zel a. A ngawi teh chu mi hma chuan thanghruiah khan pawh chip ka tum a, mi kha rawn beih kha tum zel a ni. A ngam mihring a ngam ve tihna a ni. E ngam teh reng mai. Mi rawn beih a tum zel avang khanin ka hel kual a ti khan Thangsuia pawh chip tum reng reng khan kei kha ka kal kual ve a. Tum khat chu le a kaihza tha ah hian chhat mai ila tha nge ka ti a. A kaihza tha chhah tum khan kan han chempui nen Kan han inveh kual a her zel si a, mi rawn beih tum khan vawi leh khat a an rawn zuang thut mai chu ka kamna kha min chhel ṭen bulah hian a ni si a, inchhung vang chen vel feet 18 feet 20 tih ang bawr tur hi chu ka lum nghe nghe a khan aw. A sazaina mi tum ka hlau lutuk han hnung tawlh han inpal sual deuh kha ka lum a maw e e e ka tia ka chho a thinrim khan ka bei ta a hruipuiah khan ka man fuh ta rawbulah ten ka kal kual pui a bet ran khanin ka hnuk bet a ka thlung bet ta chuan. Khatia ka thlun beh kha a kaihza ka chhat a, a nghawngah ka zai a nghawngah khan ka zai hlum ta. Chu chu a mak khawp mai a, thi hi helaiah hian thi var pakhat hei kel thi kan tih ang hi maw? Thi hi nei tlat mai chu kha saza khan ni hi a tla dawn suar suar tawh tlai ah hian ka han en a nia khan ka thah ve leh khan in lam kha ka phone a hei saza awk a a rang thei ang ber khan rawn kal rawh u chaw kha min rawn bawk bawk u langin a rang thei ang berin rawn tlan rawh u hei khua thim dawn si a. Chulai khalaiah chuan a nia ka awhna hi kan lo atangin chumi khamiah chuan in rawn kal ang a thlam atang khan ka tia a kalna tur te kha ka hrilh vek a phone khan. Mahse an rawn a hla tham deuh si a an rawn thlen hmain khaw kan inpeih hma nan ka tia ka lo phawk hlawk hlawk a a dar te a khel te ka phawk a a lu te ka lo tan a nghawng hetah a nghawng a hrei bat ah leh helai a beng bulah hian ka tan a a kaw chhung te ka phawrh vek a a taksa te kha ka lo hlai teh a khan changel ka sat a chumi hnah ah chuan ka hnah phah chuan phawh hlawk hlawk khan ka dah vek a. A thi chu engtin nge i tih? A chu a nghawngah chuan a la uai ta reng a, a la awm ta reng a. Chuan ka chan zawh pawh lo la thleng ta lo chu khawnge thlamah kan lo zuk nghak teh ang helaia awm reng chu thosi tam si a ka tia fo vang lai hi nia. Mahse sa kha ka chan darh vek tawh si ka sa chan rim kha ramsa sate te hian an hria ang a an lo la palh ang tih ka hlau khan ka ipte pui paih hrui hi a zung thuina hi tian a phel a a kau huau a chuan a paih hrui zah ve a pang tia hei inthlawp a ni ipte pui chu maw hemi pang lehlam kha ka hik a. Ka hrual a vai hmuh ka siam a, ka mut a sa bulah chuan hmawlh ka kheng a, ka khai ta. Eng emaw ramsa te lo kal loh nan kha meikhu rim kha vengtu ah ka ti a, thlamah ka kalsan ta. An rawn thlen velah chuan thlamah pawh chawl lovin ka sa channa lam pawn chuan ka tlang chhoh pui leh ta ka chhungte chu. Kan han rem mah phur kha ka vai hmuh pawh chu a lo la mut reng a nia chu chuan eng sa mah kal ngamna tur a ni lo. Sa kan han rem kan han rem kha helai a nghawng tum ka dah a thi awmna taka kha a nghawnga kha bo daih mai a kha kha a mak khi ka tih ber mai ka thil tawn hriat te zingah chuan mak ka la tih ber a nia maw. A ni leh A sa dang a thin te pawh awm a, khang te kha ei duh tur chi chu ni se la hmun leh hmuna ei chilh hmiah hmiah mai tur a lu nen a lu nen hetia i tan khan a lu lamah i tan khalh a a taksa lamah i tan khalh ve nge aw a lu lamah ka tan a hetah a taksa lamah a hrei batah hian ka tan bawk a a nghawng tum kha hranin a awm a ni. A nghawng tum a chu bo ta daih em? A nghawng tum a, a thi awmna tak a chu. I lasi hmuh duh lai te kha lo ni nia nge? Aw, chu chu ka ring a maw? E, khai hei hi thiani te duh lai kha nia nga. Thiante. An duh lai hi nia nga, an ui anga hemi kher a hi. Midang pawn an hmuhpui hman lo che a ni maw? Hmuhpui hman a, min laksak a ni awm ang e ka ti a. Mahse, chu midang min hmuhpui loh reng lai khan Ka chhungtena min hriatpui dana kha chu a nghawng awm ve ta lo ah khan a bo ngei a ni aw tih kha a finfiahna chu a ni mai. A nih leh chuan Savathangah eng enge i awh lem ber ni reng reng? A Savathang hi a mak khawp mai. Be ai ka kamah khi mi thil tlang khaw hmun hlui dai bulah khian Be ai ka kamah thil tlang ram te kha sava khi tam bawk a chung hun lai chuan tum khat chu ka be aiah hian hau huk ka awk tlat mai a ni. A kutah a ni. Aw hei a zung pir pakhatah hian a nia maw be ai ka sava thang kan en kha hei hnim dawhvan nei kan ti mai a lui kama pawh tia awm siam thin aw a kung tleng ril ral hring hil hel a hnah tung hi a hnah tlang pawh kher kak lek lek maw tiang ang hmun chik chek ah hian ka kam a hau huk kha lo awk a ka thlen dawn hnaih ah khan a hming lawih lawih kha ka hmu hnim kha. He kan va en kha a dum muk hian ka va hmu a hnim karah khan eheu ka sava aw savawm in a la lak a tum a ni mai awm mang e ka tia kan ral khel deuh a chu pawh chu maw an zawi muang in ka thlek ka thlek a ka en reng a hling leh laih laih thin a a nakinah chuan a hmai hi hnim karah. A rawn thle phei hi ka va hmu ta. A chal hi a rang rak mai a, hau huk patuai hi lo nia. A zung pirah hian lo zuk awk teh reng a mawle be aiah khan maw? Chu chu a tin a a pit mai lo tih A pit nang, a hling nghet lutuk, a zung pir hmawr te hi a vung bar tawh. An khami dawhvan neih kung bukah khan a intal vet khan A seh chah tur bera pawh kha hre tawh si lo va maw? Thanghrui kha ti khan dawhvan neih kungah khan a invet buai bo vek tawh si a. A bul vela mi hnim dang te kha chu seh chhum leh han pawh phawng pawh hi ngah. Aw, a va kal hnai a. Engtin mah mi tih pawh a tum chuang lo. A vanvada ka min thlir loh bo kha a chal rang tak maiah khan chem hnungin khawn luh mai a, thi par par mai a, a zal der mai. Thang chutiang sava thangah chuan a awk lian ber pawl chu i ni mai awm chu a. Sava thang a hau huk awk hi Mizoramah hian van viau ka ring. Kei a seitu tan pawh hian Sawi a mawi lo khawp a, thil awihawm lo thei an maw? Ka be zeh, ka be aia be zeh ka hman kha i be zeh sen sen mai te ti nia maw? A mi sen pir pir zu lak tum kha a zung pirah hian a lo awk ta ni turah ka ngai a maw? Chu chu be aia ka awh ah chuan ka awh tan lem ber a nia. Nghal chang hi awk tang dawn ilo chuan pathum vel be aia hian ka awk tawh a, a ka be ai tak hi a dai sat fo mai ang aw. A awk tih pawh in hre lo ang khan kal pahin a chat mai a. A be ai ruang hlawm leh tlak pawn a awm lo ang tawh. Awm chuang teh nang. A kal pah hmiah hmiah mai ang aw. Kal pah khan a chat a ni mai a. Ka indai awk tih pawh hre than na. Aw a dang dai ve ang reng khawp mai. Chuan thil dang deuh hlek han zawt saila hi thil tlang hi tawngkam hman dan te ih dangdai deuh deuh te hi in nei a tin chutih rualin naupang at nei deuh nei rei deuh deuh te hi an awm an tia in thenawm te naupang kha a ve hlawm buang buang riau in an hria til tun hma vawk til in lak anga lo in lak sak tum lawp lawp ta te khan awm mi khang te kha sawi a mawi lo a ni ang em kha te kha. Heng hi a sawi chi vak ang em mawle aw nunal hming sawi te ngai a an mahni taka te phei chu mual an liam tawh mahse an tu an fate an la dam vek a maw. Ni e kha. Mi chanchin eng emaw an at lai mah ni se han sawi hi hetia inkawmna ti ti satliah mai mai angah lo te hi chuan a nuam teh chiang lem lo a. Ani leh i thenawmpa i i thenawmpa Pu Veta intia mi kha kha khan engtin engtiang chiah in nge Vaki rual leh Pite rual kha a hmuh kha khang te kha chu sawi a mawi lo em em lo tawh. Thenawmpa pawh a ni lo. Pu Veta chu kha mnf underground rawn chhuah khan khami zinga rawn chhuak ve kha a nia amah hi khu lam ih bawm nu hi nupuiah a rawn hawn ve maw amah kha khawi khaw chhuak tak nge ni ka hre lo va Aizawlah remna run Aizawl Luangmual remna run an awm lai khan. Ka kawm a. Eh, thil tlangah ni lo. Ni lo, Aizawl hmunah, Aizawlah sawn ka kawm alawm Pu Vera chu. A ka kawm hma khan thil mak tak tak kha ka pa nen, min hringtu pa nen hian kan sawi a, kan titi dun a. Mi chak tak tak thil tlang khawpa kan khawpa nge Pu Saitluanga te ho chak dan te an unau ho chak zia te khang chanchin te kha ka pa hian min hrilh thin a Pu Sawnthanga lung chhah si sei si thingkhuang dung ngah an unau ringawt a khawtlang tha lai pun lova an zawn chhuah dan te min hrilh thin a chanchin eng eng emaw hi amah Pu Saitluanga pawh kan khawpa chak a nih dan te hi min hrilh thin a khang vel chanchin kha Pu Veta te ina ka len chuan ka sawi a Pu Veta kha ah pa maksak tak mai mi ina thil an hriat an sawi. A bula an sawi hi chuan anni aia hre ril leh hre ropui zawk nih duh reng reng hi nia. A i mizia chu ka tia a mizia kha kan man chho zel a, thil ni miah lo kha ni awm tak te khan kan sawi ta a, amah cho chhuah ka duh avang khan. Ngawi teh Pu Vet, khung lai underground in awm laia i thil hriat leh i thil tawn ho i hmuh leh i hriat te hi hriat ve hial te pawh hi a chak awm hle in ka hria. Hei Mizoramah chuan sa te kan bei thin a, thang te kan kam a, ah sa te kan veh a, tiang khan kan Mizo inah sa kan zawn dan kha a ni mai a. Tih thu te kha ka sawi a, tunhma kan naupan laia sava la tam zia thu te kha kan sawi kha. Pu Veta chuan, E, a ni maw? Chungte chu awm lo tluk a nih chu. Khawlai a chhim cham dur ngaw phei vel underground kan awm lai sava han tam zia mai chu ngaw hnuaiah hian ti hian han bih phei ila. Perhte emaw kan tih hi thelh phei theuh mai a, ram ar leh vahrit ngal hlir zet nia a ti a ni. An han tam zia chu thelh hian a thelh phei theuh mai a, a ti a. Vaki te pawh hi an nasa lam khungah chuan a ti a. Vaki harh rual rawn thlawk reng reng hi Ni hi a khar hian an rawn khar hem em mai a, rawhung an han fu mai chu rawhung hi a lep hian a lep tawp mai a ni. A tia pu pu heta chuan maw an ropui awm hi ka ti khawp mai a. A kar ter tur mai ni maw? A ni deuh ber a niang chu. Vau vau ah mau a awm hlei thei dawn lo ni maw? Lep tup A vaki rual han thuk na kha. Aaa pit te te pawh khungah chuan an lian a lawm. Heng lai pit te ang hian ni lo ve a tia maw? Engtiang nge ni ka tia a heng laia tlei ber kan tih ang rual hi an eng khung lai pit te te chu. An hram te pawh khuan pit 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 an ti ve lo. Put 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 an ti ve thei. Pit te hram in put an ti a maw? Put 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 an ti ni tia. Khatiang vel mai mai te kha han ngaihthlak kha nuam ka tia. Ka han cho mai mai thin a. Nang aiin a hre zel ni maw? A hre zel e. Chu Tuichang vawk rek a suar kan tia hnah hri chhuah chhakah khuan a awm a, chumi vawk rek a suar chu kan khawpa ho khan a keini pawn kan hre pha meuh lo, Pu Saitluanga ho chuan vawk rek a suar thliar lehlam kha thliar kang an tum a ni, thliar kanga sangha man kha an tum a. A pu Saitluanga thiante ho khan lung khan kar laih laih mai a, an kar phawn zawh loh kha pu Saitluang khan thlang tak atang khan a rawn sial a, khu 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 kan lung kar kha a rawn thleng ta enthla ang an ti a, pu Saitluanga chuan khatia pathum ina tu lung an kar laih laih an kar phawh zawh loh kha a dap ruk ruk a dap ruk ruk a, a rawn phawng hlawl mai a. A hnawk pha lo turah hianin a nam lir phei mai a, chutiang khawp chuan kan khawpa pawh hi pa chak a ni ve a tih thu kha ka sawi a lo. E khai, a la nep a nih chu. Tuikuk pa chak khulai khawthlang underground kan awm laia tuikuk pa chak chu e a ropui alawm. Tuikhur bulah hian a pang hi a lan danah chuan pherpui tih vel hian lungpui pang hi lang a heta chhak lamah hian sakuh leng vel tur hian lei a nghenna ah hian kawrawng hi a awm a a mihring tha chuan a khawih a khawih chiat rual lo a kan ngaih kha. Ti hian a zen a kha kha lungpui phek lai pui mai a kha a kuah khan a zen a a han kuai phawk a. Heti zawng hian tuikhur mawng thlir theih loh tur hianin kawi ang hianin a chhawng vuh mai a ni. A tia tui kut ka chak a ni sawi tak tak si. A tak zu hmuhpui ve loh chuan awih mai kha ngai a. Awih a hriatah khan chuan awih der sak mai kha ngai a. A hriat loh tawh chin kan kalsan tawh chinah kha chuan nuihza fiamthu thawh nana tha tak kha ni ringawt tawh mai a maw? Khatiang vel kha nia. A ni leh thla hi i hmu ve tawh em? I i tum khat i ram riak kha thla khan i varanda ah khan i eng nge ni thlam tlei tlan a mi khatah khan a rawn tlawh ve tawh che em ni? A tlawh ve tawh e, kan chhungten nia maw? A han sawi mai la chhungten nia tumah mihring haw tur ten awm lem lo bawk a. 84 kum khan a nia. Khutah tuichang kam hnai ka nei a, hlo thlo hian ram ka riak thin a. Khatia kan hlo thlo ram riak kha ni tlak dawnah hian thimhlim deng tur hian Pu Hauthuama te pa fa hi len deng tur hian rawn kal zauh zauh a. Zan khat chu ka zan reh ei kham khan an ṭam hi ka chhum a ni. Ka vil barh barh a pawn thuah tel ngheng hian thu mu deuh hian ka awm a, ka thlam chhak kha te thlam kailawn bulah te kalkawng kha a awm mai a. Thlam chhakah khan behlawi hmun ka siam a, zan khat chu ka behlawi hmun thlam chhak lei phihrit kalkawngah khan rawn ri thla hraih hraih mai a, eng chhi si lo hian zanin Pu Haua te pa falen deng tur chuan va rawn kal tlai e ka ti a, ni turah khan kan lo ngaihruat leh ngawt pek a, a rawn kal ri thlep thlep a kalkawngah khan. Ka kailawnah khan thlam hling laih khawp hian rawn tum laih mai a nih chu. I hlau em? Ah ka hlau lo a, a phut chu ka phu ve zawk a. Khatia ka thu mu kha ka thu tung vat a maw? Ka thu tung vat a khan kan thu tung khatia a rawn per hnih tum hling luih zo khan. Awi ka nu Mamte ka va ngai dawn teh lu chu e hi rawn ti a ni. A aw ah khan e khai kan pi nu duri aw a ni ngei mai a ni hi a thi niang aw ka ti a. A tukah hian kan nu u Vanreng hi rawn feh a. Mitthi kan nei em ni ka ti a maw teh ngawt a. Nei lo ve, nizanah khan Pinu Duri a boral tep a, U Thansanga'n a rawn ko che a. Hei Pinu Duri a tha lo riau a, chhungkhat laina te ka rawn hrilh kual che u nih hi a ti a, U Thansanga rawn kal a a ti a. A nih tak chu mawle chu enge tunah an ka ti a tunah tukin lamah chuan a tha leh dawn ti a ti a chutiang a nih chuan ka haw lo mai anga kan la tul rih deuh bawk sia ka ti a. Amah hmuh theihin a awm lem lo tih lai Awm lo aw. Chuan thawm a nei zui hran tawh chuang lo a. E chu khatia a rawn thawmah khanin Thawm kha neih zui tawh chuang lo khan torch ka lo ken theihnghilh kar kha lo ni leh zel si a, bati kha ka chhi a tun hma chuan bati kan chhit thin kha maw? Bati khan thlam hnuai te kha ka zuk en a ka zuk zawng vel a khan bati en phak chin a tawi bawk si a, engmah kha ka hmu lo va, a reh ta vang vang a chuan. An ṭam te kan vil hmunah khan tumah kum tur awm ta lo mahni riak ta chu mutna te ka siam a kan mu a, ka la mutthilh hma deuh lawk khan ka thlam char atang khan a vawkpui kawlh ni awm tak mai hian a rawn tia ka thlam char chu fai vek a nia mahse mark rawn tawn ri buan buan ang khan thawm kha rawn nei tlat a nih chu. Rawn te thlam lam kha rawn pan ri phei hulh hulh mai a, ekhai aw a eng chu ni ang maw nichina mi kha ni thei mai ang em aw tih kha ka ngaihtuah a chuan a rang a rang khan ka tho a ka bati chhem mi tapa ka hun kha ka han chhi eng vat mai a khami ka chhit en rual. deuh khan thlan rawn thleng chiah lo khan a reh leh ta. Kan ngaisang deuh vang vang a mai te kha khan han chhawm nung a. I hlau chuang miah lo. Hlau chuang lo. Mahse class a nei la nuam kha ka ti chiah lo a ka hawn daih chu ka ring. I hlau em em lo mah ila maw? I lo chu a bing leh tihna a ni. Bing lo. Chu ka lo ah te pawh chuan mi an kal tlang a, lo lu ah pawh ri ka nei a, sir tawnah te mawngah te pawh ka nei a ri chu maw? Ka lo chu a lai hawn viau tho in. A nih leh thla a ni chiah si lo, buara tar mai mai kha i hlau tawh em ni kha? A thla tak hlau lovin a thla lo zawk kha i hlau kha ni hel tawh em ni kha? Chu thla zawka chu kan la sawi zo lo va. Khan kan mu leh ta a, ka muhil dawn siar siar tih khan e khai nichin vawkpui kawlh hmel deuh rawn kal khan no a rawn hruai eng emaw tih tur hian vawk te tam tak mai rawn kal ang mai hian khami nguk a rawn tihna lam atang hian a rawn nguk phei tluar tluar mai vawk te ina a pui hnute an ngen an zui ang mai hian maw. A puia chu a ri tho em ta? Ai a pui thawm chu ka hre lo a naute rawn nguk phei chiah chiah kha a rawn ri phei chiah chiah mai khan ka lo thu ka lo ngaichang ran mai a ka thlam hnuaiah khan rawn nguk lut a khan kailawn hnuaiah tikhan An chhuak phei diah diah a, thlam thlangah kha mi mi feh kawng lamah khan kawng dung khan zawh thla. Ka thlam atanga hla vak lovah hian bungbu tuai ram kung lianpui hi a awm a, chutah chuan an lawn ta mai chu. Thingah chuan aw, bungbu tuai ram hnah zawng zawng chu chung u a inchang ta a ni tih tur ang mai hian chung u ang mai hian rawt leh ta sup Sup mai a maw? Chung u hram angin. Aw, lam thlak kha ka hawng batin kan en a zuk en pha lo deuh bawk si. Ate chiam mai mai cheu chuan zanin chu ka tia mau te kha aw mau te kha ka khawng rek a eu ta mai mai a maw? A eng chu chuan a sawt ve em chu chuan? An Hriat chuang lo, ngah man ngai chuang lo, an mahni reh reh khan an reh ve mai. Chuan a kar leh ah khan ka riak leh ta tho va, chu ka riah hma kar chuan chumi kar ka hawn Sunday tukah hian kan thianpa Vanzika thiltlang pasal tha nia maw chu chu a boral tawh tunah chuan chuan ka u min chhangtu u chiah kan u Lalpari pasal kan mak pangenga nen kan pathumin Pu Vanzika inah chuan kan awm a ngawi teh tunge a ni mi pakhat kha awm ve kha aw kan thian ho kha kan awm a kan leng a ngawi teh u mi hi an thih hnua thil sawi hi dawt sawi kan ang duh a. Sawi darh chu ka rem ti chuang hauh lo va, ka thil tawn kan hrilh teng cheu ka ti a, chumi thlaina min rawn tlawh chungchang thu chu ka hrilh ta maw? A rawn tih dan zawng zawng kha ka sawi a, mak khan ti khawp mai an ni pawh khan chuan a kar leh ah khan ka riak leh a, Ka hriat cham chiah zanah khan a boral ta a ni, Pi Rodori chu. A kar leh a chamah maw? Aw, a kar leh a chamah chiah khan. Chuan a thih hma lawk khan tihian a sawi ta a, ka sawi rawn approve chiah tur kha amah kha a ni ta a nih chu. Tui chang atang khuan chawn tawi te hmai tawi te hian rawn chho thin a, Baia ram riak te hi kan kan a, an vir nasa sia ka chawtlang ken te hi min chhuh min chhuh thin a, a ti a maw? Chu a thih dawn hnaiah khan a van duai a, kum hnih chhung vel kha chuan mit a del a maw? Khan a hawl rawk rawk thin kal rawh u in ninawm lutuk ni ti mai thin a a tiang hawl hian a hawl thin a thut na vel a ti a la tawng theih laiin aw a pangngai laiin aw a tu te naupang ho te kha an kal thawm te kha ka va ning chu em a tia hmu si lo hian a tiang hian naupang tak te te ngalah te hian a hawl leh rawk rawk thin uia uia ka pi na lutuk te an ti ang aw. Tiang reng reng kha nia chutiang ang chuan. Ka ram riak te kha min lo kan thin a ni tih kha tikhan ka thawm hriat nen khan a inchaw vel man chho chiah maw? Ka ram riak hawng kha min lo hrilh noh noh mai a, chuan ka thawm hriat dan ka thiante ka makpa te bula ka sawi te pawh kha ka makpa te ka thiante ho tan pawh khan a va lo sawi dik ve dawt a lo sawi lo hle mai a tih tur khawp khan amah ngei khan a rawn approve a nih chu. A thla tak a hlau si lo khan buar a zar kha hlau khan patling kha i i vir zuk zuk em mi kha. I tete Pu Bawia boral a a thlan nghah zan hian a kei chu naupang te ka nih lai tang pawh upa tak tak kawm thin kha ka nia. Pu Rothuama te, Pu Laihnuna te, Pu Lallawma te ho nen hian indawl chu hi kan hrat em em mai a. Zan lai ar khuan that that thleng hi kan in dawl chuh deuh fo a ni. Zan lamah pawh hian chawlhni hian ni leng hian tukthuan ei kham atang hian kan bei thin bawk a. Zan khat chu dar 12 bawr velah hian niang a kan inkawt kan dawl chuh han bang kha ka hawng phei kha. Pu Bawia te chu Lamlian kam a awm an nia, an in hungna hi mihring chen vel kha thingseril ban hem hi an phun a, kha kha palin an hung ta Lamlian sirah hian. Khami in hungna pal kha chu a rawp tla bal fai vek tawh a, a ban lawng kha pahnih kha a la ding a ni. Khami an ban phunah khan Buara chhia hi chhipah hian an bang uai hluang mai a, chumi chungah chuan ching al thawr bur hian an khuh leh kher a ni. Ka zan hawng eng chiang mang si lo, chhum lei vak zam chiai chiai nen kan hawng phei zar zar khanin inchhung dung chen aia hla deuhah khan ka va hmuh thut mai chu. Ka ding chawt mai ni chu. A tak hmuh tur awm lo chi hlau vak lo a hmuh tur awm chi chu tawn tlang a har deuh tih na mi. Kan hmu kha a chu Pu Bawia kha a ruang thla a thlan nghah zan mai kha la ni avang khan an kawt chiah kawngka zawn kha ni leh nghal a maw. He khai Pu Bawia thla ni awm mai tun ang a. Sawtiang anga lukhum khum puan bat a ding reng chu ka tia puan puan bat thin mi ania maw Pu Bawia chu leh nghal a ka ding a ka en ta a ni ka thlir ran mai a ka en ngun poh leh khan ang tawlh tawlh hian ka hre tawh mai si a kan hnung tawlh hrat hrat a tirah chuan. Khan ka thlir reng a, ang tawlh tawlh ka hriat rual khan che miah lo khan a awm avang khan engmah che tlat lo. Engemaw chu a ni ngei ang, thil hlauh awm tak chu ni lo a niang, a che tlat lo ka ti a. Zawi muang khan ka hnaih phei hreuh hret a, ka hnaih phei hret hret a, a ni. Inhungna pal banah buara chhian ban chunga ching al thlawr bur an lo khup kha a mihring ding puan bat hi ang khawp mai a lukhum khum hi maw? Aaa ka han hmu chiang che a ka nuih hi za ka thin te kha rim deuh ching al thlawr bur kha ka la lawk a le ka keng phei zel a reh ta a aw lamlian kawng tlang awih pah ka paih sak mai lo mi te reuh reuh an hmuh sual ve mai mai ang ka ti. Ani ani tak ani leh i awt chiah tur kha ramhuai khan an lo engtin an lo tih che a lo kal leh ta an lo ti che a ni kha kha Nia enge a hma in i kal tawh reng reng in ni. Aw awt kha ka chiah a saw tui thar ah sawn maw awt kha ka chiah a. Ka vawikhat enna turah khan chiah belh tur kha awt sawm vel kha tel kha ka ak lut a, lui dungah kha chuan han ah reng kha a lo nuam lem lo va, lung kar lungpui kar per kai per kai ngaiah kha chuan ak lo khan lui dungah kha chuan ka pu thla ta a, khumi thlang deuh Lalliana chul zawn vel kha a ni ka bo hmun ngaw dur thim khup mai hi a awm a, zingah khan ka kal thin sia maw? Mau hmun hnuai kha chu chu takin thui pawh la hmuh theih lo a zing si a. Khami mau hmun atang khanin a lo kal leh ta hi te mitling rawl hian aw han hawi vat tur khan awt khat a rawn au na lamah khan ka pur bawk si awt sawm tel kha khan ka han inher a ka awt kha ka nghat a kan han en a kan han thlir a engmah thawm hriat tur leh hmuh tur pawh kha awm chuang si lo va. Chu chu a rawn sawi ngei sia. Aw sawi ngei a rawn au ngei sia maw? A rawn kal leh ta hi ti vawng vawng a. Midang hrilh ni awm ta hret a ni. Nia a a thiante hrilh chu a nei a ni ve mai chu ka ring a maw? Ang engmah thawm hriat tur leh hmuh tur awm ta lo kha chuan le kan han au let ve a. Lo kal ang chu, ka lo kal dawn chauh em tih ve ring deuh hlek khan maw? A chhanna chu i hmu tawh lem lo em? Hre tawh chuang lo a chhan te pawh. An lo tlan darh hman tawh nge ni dawn ni tawh. Lo kal ang chu, ka lo kal dawn chauh hi ka tia. Hu Lalnuni thianpa kan pu Ruata kha ka hrilh alawm ka hawng khan maw pu Ruat tui tharah sawn aw ti chiah te khan thawm hi hriat i nei em ka ti a engmah ka neih awm bawk a hre ngai lo selaia hnar kan lo mawng vau te mai mai ah sawn ka chiah ve phak na tawk chu ni mai a engmah hriat ka neih awm pawh ka la hre lem lo a ti e anih tak chu. Chu tukin chu chutiang khatiang chuan thawm ka hria a ka ti ka hriat dan kha ka hrilh a e khai a va hlauhawm ve aw kei chuan hre vei lang fawi khat mak kal tawh lo ang a ti mai a chuan in chiah chhunzawm reng tho a chiah chhunzawm reng tho ve engmah thawm hriat chu ka nei tawh ngai chiang lo min hlau an tlan chhia ni hmel ka ti mai lo kal leh ta han ti a thiante lo hrilh ni ngei tur ni tawh. A nih leh. Kei hi Pathian zarah ramhuai lam chi hi hlauhna chhe te mah hi ka nei lo hrim hrim a, min hlau turah hian ka inngaisa hrim hrim ve maw? Hlau lo na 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 chu min hlau ve ni ah pawh ka ngai a, ringtute kan ni a Pathian khawngaihna zarah ramhuai te hi chu hlau tur kan ni lo va. Chuvang chuan engti kawng mah hian khawi hmunah pawh hian ih awm falin ramriah pawh kal mah ila ramhuai lam chi kher kher hi chu ka rilruah hian a lan hian a lang pha chhe te lo hlauhna hi ka nei lo u tawk ang chauh ah ka ngai chu ral chu a nih tak chu an thil dang deuh lek han inzat ta ila englo thil pakhat ih. In ram riah tumah hei i titi hi dangdai deuh thin hlek a ih eng nge in thianpa in in ram riah loh karah sanghar a lo awk ni awm tak a ni chu chu in zu riak lut ve leh si kha chaw ei ah sawm si te a chaw ei ah lo sawm che a engtiang chiah in nge kha kha i hmuh dan kha i thianpa chaw ei lai kha i eipui ve chak loh zia i sawi dan tak kha. Ngai teh. Helai chuan chung kan neih hmasak kum khan a nia maw? Saw kan nau Vanlala tuna thil tlang a la awm ta. Pu Siama fapa saw a nia, saw amah pawh a la dam reuh saw. Thlam kan intawm a khami kum khan ka bulah hian riak ve reng hi nia mi hi ngaina pu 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 hi min ti reng a engkimah hian mi pawh hi a duhsak ve a min awl theihna turah hi chuan min awl zel a tlawm hi ngai a kum tluana riak dun khan thing pawh hi fak khat pawh hi ka tam loin ka hria thing tuah reng reng te hi a kutah a dah vek khawih ve ka tum pawhin a phal lo a chutiang khawp ah. Tlawm ngai chu nia maw? Aaa chaw hi pate tak te a nia chaw hi heh khawp a ngal pawh chak a tuan pawh a tha a cher theuh theuh chawn puar nei mang lo hi nia chaw hi heh khawp mai kan pahnih kan riak khan ka dose pawh min ti sang zeuh vek a khang lai hun khan kei pawh hian no khat hi chu eng le khaw le ka vawi khat ei. hi a ni hrim hrim a ka chawi tui vak loh pawn ka chawi a tui deuh chuan no hnih te hi chu ka la ei teh meuh a khalai hun khan mahse mi nena ka han riak dun meuh chu zanriah hian no li ka chhum a kan ei zo thak mai a pu naktukah chuan belh hlek tawh rawh aw hetia chawchhum hi chu ka kutah hian a dah ve deuh a tul dang pawi hawi dang a hahthlak deuh hi chu kutah hian a dah thung a tukah khan no nga hi ka chhum a kan chawchhum reng reng hi khawrh bang awm ngai lo a lum laiin changel hnah lak thar kan phah a kan khawrh vek a kan bun vum thur a no nga kan han chhum zet chu ka buh tlei khan ka chhun vum laiah hian tian ka rin a lai hi ramri ni rawh se lai ramri hian kan in tawk dawn hle hi ka ti mai a mahni hma zawn zawn hi kan bar min hem hem mai a khalai hun te kha chuan mahse ramri kha ka va pel thei ta meuh lo a kei chuan no nga an chhun zet chuan a an ngawi teh VL ramri kha rawn thleng zo lo hlek rawn pel mai teh ka ti a ei zawh kher in tum zel tih dan tum zel a a rawn kuit ta vek a ramri ka va thlen bak pawh kha nei chuan hei khang hun lai chuan dal kha Chhung tlem tana vawi khat kang hisap ang vel kha cheng 20 pek a nih thin kha maw? Dal pek khat leh mai an hmer ṭen ṭawn. Dal pek khat kan kang a, mai an hmer ṭen ṭawn kan bai a, bawkbawn berul vel pahnih pathum te kan han thlak pawlh a. Chaw leh chawhmeh kan siam reng reng hi chu kuit thak turah hian kan ngai zel a ni. Hmarcha vei khat thar a hnun malsa kan rawt a kan han inchhawp a ani kha chuan zung thum a a zuk tur pawh khan a duh khawp lo va thlam chhak ami hmarcha bawr hian han thliak a heti a rawt dip a pir karah hian a pum hi a hmawm hmak hmak reng thei a maw a bula chawi hi nuam khawp mai a. Tum khat chu le khu manu i khuh a vawiin chu manu hmarcha mal tur tlem ipte pui khat a mawle ka awm a min rawn malpui teh inhlawhin i mal chhungin ka mal chhungin hmarcha i lo chhum ang a. Ni leng leng pawh thawh ngai lo vang kan tih fel ah kan haw mai dawn nia ka ti a, mahni chuan ka ti zo hman lo vang a lawh nen chuan ka ti a, Manui khu ka hruai a, Viala kha a lo riak khan sanghar thang hi kam thin a, sanghar kha a lo awk a, thlam kan han thleng kha aw hei Babai Viala hian eng sermon i chhum a ni. Bela hi a chhum hang mai tia e sazaw awk a niang hei thlam kawta te pawh hi a puahna hmul vel te a tla phang mai hei hmarcha chhumna vel lah hian ka ti a hmarcha chhumna tur mai kha thlam thlen rualin lut lo khan ka nun nghal a thlam kawtah khan an ani kha a rawn phei ta a e pu chaw ei tawh em a ti a ei tawh e chaw ei khamah kan lo kal a ka ti a aw a va pawi ve nizanah hei sanghar ka awk a ka chhum vek a khel pahnih te chu ka rep a a dang chu ka chhum vek a chaw ka lo chhum kep che a si no thum lai chaw pawh ka chhum a a ti a ani tak chu mawle aw ka lo ei puar tawh a ei teuh mai rawh hei chaw ei puar laia rawn thleng kan la nia ka ti a a bel kha kan han hawng a kan zuk en a rawn thlen hma chuan a sanghar chhung kha lengser khawro kha lo thlak rem a a tha mai em a ka luak lo chauh a rim hum a rawn ulh ah khan sanghar a kar a chhum a han chhum han tawp mai kha chu maw ka ti thei thlawt lo a banga a hei VL nang mai in ei mai teh a hetiang sanghar sa a chhum a chhum chu ka ei hlei thei lo ka tlawm ngai lo mai teh ang min hrethiam mai rawh ka ti a. Nih leh le a tia chaw mi lo thlak kep ruk deuh no thuma chhum kha sanghar pum khat a khel pahnih te kha chu rep a a lu chawp khan lo chhum then tha mai a a sanghar sa chhum sanghar pum khat leh buhfai no thuma chhum kha a kui thak a nih chu a sa kha a ei zo ta tih khan a khampui atana chaw awm tawh loh deuh chin nen ka hria khan a lu kha tiang an keng larh larh a a hnar lam atang hian a chaw vun kha an dip hi an dip hi zat zat mai a hetah a lu a tanna lamah a thluak bawm awngah khan an a tui hmel khawp mai a. A kiu ah te khan a tui kha a luang thla zai zai lo a ni kha. Nia, tah hian zul thla zai sanghar lu kha hung ran manui khu nam thlak a hian a hmuh loh a lo uak leh zawk zawk thin ka zuk signal thin a maw tiang vel te kha kan ni mai mai a. A chak pawh kan chak alawm. Zantin hian hlo thlo kan ram riak kha khu upa chhuana te thlamah hian kan indawl thin a. Zantin hian a vial zan chu ka chho peih lo. An chho mai teh ka lo mu zal mai mai ang a ka ti a. A pu i tel loh chuan a nuam lo. Ti hram rawh. Hei min tia ka chhohpui leh nge nge thin. Ka thlam kan thlam atang khan upa chhuana te thlam kha khilai U Liantluanga te in ang vel khi nih ka ring a kan inhlat zawng kha. Chho hlir a nia panna kha. Thlam kailawn atang hian chhuana thlam thleng khan Kan in um chho par par thin a tlan hlir hian a tu amah hi kan hah ngai lo reng reng ei kan thei bawk a maw kan lo va la chak em aw ka ti kha lai khan. Kar khat ration chu tam ve viau dawn ni maw? Tam ve e, hei kan ina chaw rawn ei dawn pawn kan inah hian chaw hi rawn ei zeuh zeuh a, u chaw ka lo ei dawn, u hmu min lo chhum kep rawh aw. No hnihin min lo thlak kep dawn nia hi ti sa mai a chaw hi a heh a ni tiin hriat vang hian a inthlahrung a khatia kan buhfai chhung kep ringawt hi a ring duh lo buhfai no hnih chaw a rawn ei dawn chuan a rawn keng zel rawn keng tawh suh ti mah ila a inthlahrung tlat a maw a vawi khat ei kha no hnih hi a nih deuh tlangpui avangin. Chutiang chu a nia a tlawm hi a ngai ve em em mai a hei dan lung atanga thil tlang a phei leh hnu hian lo leng ngai thei lo a lo phei ve rawh hei naute pawh an awm tawh a rawn tlawh ve rawh te aw ka lo phei dawn nia i zawng a ti ve thin a tun thleng hian a lo la phei lem ta lo va a lo phei ve dawn hlai tawh turah chuan ka ngai a.